lieutenant hian tiani ni na chuan tingyaw vin thu tika zo a chana pek mai lo chante chu zota tiani chuan fin fiana la nei lo wanga la shil lo ni thu poka alo chan le chuan tha che du reng lain enge la nga action la watang tingyaw vi ngai dan mai chu tinge ngai pui mo viaw atilia kata na pui mo lom alo ti sup a phasan nun onon chia voinarin thu che suya naktu ka phasan le lawang che ti tunge soi thei engtin nge lerin thei cheu tien a thin urpui lutuk ma se tiani chuan mangai per chu rinala du fan uje po chuan tingyaw vi chu va muin a chung ku chung changa thil thleng chung chang shat bela nei thu chu ron chila a sha chen le zwal vela shil tur de chuan a tiam bok iti tur zong chu min nei hun lo nga ni mai ati le chuan thupa nei le nei lo chu zo chuya nui sakhian nei lo ti ne lo chang le alet le la ma chuan yanari chuan lo ko dinga I thu tiam te khai theng hil ta mi arun ti thora tingya vi chau ka tiam nang ni lovin alo ti san don chuan zalo ta kanuin ifa ka pai mek thu hi shil taila atita uze chuan thin urze thiana rek bita nangma wang he ni lo se chu kapute hian sak takin siam lo tur I chunga ka duang po kala ti lo lain engtin nge min vo ve ngam jok ati vot traya ma se yanari chuan hlau reng reng lo min ne lo wi hlo wangin ifa min pai tira dong ting ya vi ka ni wang chau kha ni lom ni min nei chuan dong chung ko ro sum te khom vek theyanga atilia uze chuan a ayan ma hian rek le dong ting ya vi hian shiani vai chuan ka thatang che atia midang puin an shepung thwa yang alo ti let ve le chuan a the tul thwaya I fing viawani chuan min pe chu tum voi du su tia kalsan pa chuan naktuk tlaya I pindana dam doi karon da ti rang ati zuilia naute ti tlak na turani atu ka chuan yanari chu a fekina chi aya ke ma hi young mistress chu kani I nei theilovang tin arak chiam chiama chu chu uze hne na chuan lo shil chong ve ngal vatin chu pa chuan arun a thuta engma ka ti man lo inami te puin an shevek to miss fangi thlengin ati chuan ani chuan note chungchang an chetu em tina zota lungai su miss cheni khan dam doi ai lai chu munge yelom note chu ta eme mang miss cheni pa kin shelo poka atia tingya vi po chuan tian ye chu va muin yanari enkol theitu tur doktora rondila tian ye chuan I chunga thil ti hnuwa a phu to ka hmuni maya tinge pui chui duwa ka shil to chekha I hmel mai ma chuna ni chuan inem tur ani lo alo tia ma se tingya vi chuan ka hmel man hleinem ka chung ko ani ka no pan lai khan kamal theilu tuka ani chau kha ka kyanga thin ani min pui chui du nge du lo ati chuan ka pui che chuan engtin nge min rul le don tin rem chang alo dap levat ka pui che ni chuan ka fop chenga atilia tingya vi chuan thil pakhat chu ka tiam thei che lom alo ti ve sup ti chuan doctor china tir chu atiam ta ni akal ma chuan uze le ke hi lowin do taila tu lam ngei chanang tin sheru tak khiana zota tingya vi chuan a thlen phot lo chuan engma sha thleinem tin alo chang chuwa chhana ringot po chuan atilom tok lutuk alami chantur thui soilo tala atia doctor chena chuan ven dik ngalin damdoina kalpui va tur chuan rona tingya vin yanari doctor mu sakti yuzena mu chuan room hian en renga akal san tanghalani tingya vi chuan aum dan chu makti hlein avo sui ngala uze chuan yanari ta na doctor mo governor ina ko sak chemi alo ti vot ngal rai mai tingya vin in soifia tumpo chuan a aya thin urma hian boinai nei te chuan tinge min pan mai lo tinge puina de leva kalsia min ring lawa mi ati chowa tingya vi thu soive te chu ala koizel ka ngai dan tur poi don lo ati le chuan uje governor nen hian inrem tum zo kula ati le phei chuan ano ken chu avai thlak sak chhuaya tiang ang mindil thei khai ni lo
engmai shelo atile khur khur a hnulo ka chuan in ben dai le in ngaidam chu dil le ngala a thinrim in sum theilo chu shiomati fe hle tingya vi po chuan dan thiam harati tul tul chumi zan chuan tiani chuan u se chu thu soi dun lo na hare to tin zuodom puya u se chuan military academy kha kangai hle mai khati hunlai kha chuan ka classmate mai nia kapute ani lovin tektik sang sang te kha kan soi duna kan chain dun poka aron ti chwa chuan tiani chuan ka lieutenant ni kha ka ring china aron ti chhuak face upa ma se gu je chuan ngei takhian ka lieutenant jok ti ngei ni theilo kapu kha ni turina du nge yang che atia tiani chu thindim hle ma se a hanin ben dailia u je ithil ti te ka shia min thai du ni chuan fer takin kanin ma chon thelom atita ma se u je chuan mi tha chu aul samma ma tin ator angche tor ve se du ni atu ka chuan huana magnolia par hi amei thian lo lova governorin magnolia par angai na tema wanga amange in aphun ni thu te chu amei chona ron shil chhota tiania apa thi nuwa governor ni chau thu te chumi ma jong chu he in young master ani thu te chu asoi zela young master tia ashat chin kha uze ani lovin tiani zo ka ni te sha chuan makti boxi hlim boxi hian tiani chu mu ngal tuma akal ko nga chuan lieutenant chu tokhlolin tiania hni na hlan chhon tur thu chu ashilta anno pan lai khan tiani hian sachet achunga magnolia par thun hi alo peya chu chu tingya vi chuan alo da chachar char ame thi run kalin a lekha tur hi run peya chu lekha chuan nitlak vela dongmen sonain lutanga mis donge ti lo midang tha vek tur zom lo chu military lo manga sheman niang tin tiani sil chu lowin chupoka a chongang mai lieutenant pokhan tingya vi thu cha chu lo shilin kumsom pangaliam ta an thulo in tiam to huana in mun du thu chu aron shila tingya vin huana mi pano pangkha amange ni tia she to tia she thiama a hlim hle huana chuan hlim takhya na vapan hnaya ishe chhuak vek to ni ti ro afati sab chuan abe se lo takin tingya vi chuan shiae thengil vek to zo kela chatur tin achang mai mit tuitling par chung hian lekha kha peya engwanga tinge ni te chu azot ta shep mai a ring lo lu tuk chu tiani thinlung ana tak zeta lekha pakhat wang maya arin na zong zong da ta mai chu shathiam harati ni tingya vila chuan ka ring ngai lo shim shim che nai theinan che ka ti der mai mai ni ngai tuang taka ka ti der chan chu engtik nia emo ka tha theinan che ni nem lofa mel ma ma chundan turmin sir tir kha tin achem te chu lek ka nga tiani chuan ka soili ang keima thani lo min ring em atile tingya vi chuan rin chu du lu tuk ma se lekha kha tiani kuchyak nge ni si tiani chuan min rin chuan lo chuan min that thelom tin tingya vi chemte hum lai chu in me chilin a om chu a fitta aka changte chuan thisina run chuak ngal zoi zoi mai a chin chin hoka tingya vi chuan ngai to tak mai hian a thi chuak te chu a handom pui velia reilova lieutenant chu ron kalin tingya vi chu ngei takhian ron nam sun dora asilai chuan tin ngal bok ma se tiani chuan theile theilo hian ron danga kaltir ro alo ti sap chu hmunan kalsan ma chuan tingya vi chu helai hmunai la ring ani chuan ila in chhirang atia anliam santa ni tingya vi chuan lungche tak mai hian a pindan lam chu pana a mitha in tiani an lo ven him thin to dan te chu a muzut zut mai chutia a cha hliam hliam lai chuan u je chuan a ron hnuwa engma suation lem lo chuan a ron kwa tingya vi khungai na le lai nat na anei tak tak lo tifu a in tie me mani atuka tuk chhuanan kil ho le don chuan tiani chu arun telve ta ho lo mai a oma vina hliam wang khan ani lieutenant chuan tiani do kan kil ve lo chana chuan
in do na omwanga boipui turanga wangtin aron soifia saka anu mis fangila chuan ngai tua si ma se tingya vi chuan aron kil lo chan chu chiang hle lieutenant chuan hi shil tur chen min tia thalea bis che ne nani nei do na ni ati rual chuan tingya vi chuan a fian ken lai chu ham hai wang chuan thlawa a dan chu chulai mi te chuan an hai bik lo lungai takhian yanari chu vatlo lea a thin lungtot up mai te chu hanin phur chhuak ve ve ma se yanari bengrunga chuna lut si lo ma se a in phur chhuak tho khatia ka vi khan ka thin lungzo khi viang mai hanana engtin nge ka ti ta kang ka du tak setin ka shia alowin channa ka shelo a in hliam ka hmu te hian ka zam cheveka midanga nei don ti ka shia thian nuam ka ti lo thalia uzia ka nei dona chuananin mei chedanga nei pokang tin angui ngia ya a pindana let le ma chuan tiania hmu chu a chak ngoi ngoya ma se lut ngam si lo lieutenant khanaron hmu chuan enge ti chu run chota tingya vi hi ange em awang chuan kalchun fat tur chuan ati zui zat bok ma se ni chuan tiania hmu tir chu adil luya a hmu ve du lo che alo ti hmuk po chuan a thareng rengem atile tinge ivit non le du mi tin chatak po chuan a chang pe lo tingya vingai thei da bik lo chuan ka chung ko that zowa lo that ve po ni la ka dik lo vyawa mi atilet ve ta a lieutenant chuan enge moi shat ni thil ka han zo tang che engwang governor hian chung ko chu that nge ni rin khale khathuni don wang mai khan mo tu jange poise lova chuan ilo oi em mo ati ta shepa tingya vi chuan a haute ne na kan inan run kala minoi tlei tu kamin hmu lai nge ya aka hluma chang khan adu tu a mia thatti ka hmu chang khan shiomin tur tir top lova ka du lo chung mi min tha tira ati chhota zel lieutenant chuan ani si chuan ngai to ni om ta kai run om der si nge nia I thin lunga tiang khan ingai tak tak lo zok isha swalti in pom thei lo zok kim ni ati ta ka chuan ti hian a changa thodik shat ka du mai chawani ma se tuman ni shil du lo tui motal chuan min shil ve hun to ni ati ve ta ka chuan lieutenant po chuan thatik chu shila huni na she ve ta a ti chuan huana shwai phein ti hian thodik chu shil ta a khamini khan governor khan report dong ruwa in chung kwa beni tur thuani puitur che in sipai tam taka ko khom hala kalkunga lampun tokin dongben sun chu aron thleng ve the sham chawani ma se rong hlir chu halo khat to governor chuan dam chuak zong hal turin thumin pe a achan pakhat na chuan kan veng him thei don ani apahni na chuan tol that tu te kan mananga kan dop thei don ani atia tingya vi chuan oi har sala ti cheu ni tinge min enkol tu kha tha si tina zoda achan chu kha enkol tu che khan tha che tumalom governor chu omlo se I thedai tuang chu khang miman ho kha imi ten ni bok hek lo sipai training pek ve kan nia tu ma kan dop chok thelo governor in thu dika sha thei tak si lo wa chuan a tha tir che ni kha governor hian poi soi lo la that ngai lo phubala ke du ni lom ni kha ati puitlin sak jok che ni khang me te khai mil man ni kha tin a shil fai te vek ma se oi har sala ti cheo ani lekha thon ve kha a ku chia nge ni si chuan sile in chu kha alimani theilo ati le sham lieutenant chuan dongting yaw engtin nge governor hian du thei che ni I thloka khan ngai to ve da che engang mi nge ni ngai to ro he khopui governor he ni ya ama chiang nge ni chuan engtin nge tiang thuruk lutuk ikuta thlentir phal theyang atilea alo ngai to ang zong zong te chu thudik lawani ti chu pumthiam mai har sa ti lutuk ama tian ye ka chang nge ya shat nge chu do ni lieutenant chuan miss pangi om ve wang khan thil pakhat ka soi tel lova midangin nei ve ve don ta ka chuan I chan vo chu hlen turina du che ni tuna chang chuan mangai na in hmuna chang to lo tin ashila akal santani tingya vi chu hanlung cheviau ma se ti ngai na om to si lo
amit tui luan chua tir mai lo chu ti the nei lo atu ka chuan tiania mu chu a be se le fana ma se lieutenant chuan a phal tlat si lo mi chedanga nei mai to do na ti poi sak su a lo ti tlata tingya vi chuan tinge thu dik chu min shil ngal mai lo ati le sap chuan a chan chu isha chuani din hmuna der thongang ti hlawalom thu dikin hnai po le itana chalawani tun hnaya in chung ko be tu zong kwal na lama ral thwam dana alut ruwa ka to phasin ateya tingya vi chuan mia tha lui tirte akianga aum lui tir tlat na chante chu ven himatum wang chawani ti chu apum veta tiani chuan a hwat to hle chu a in ring thiam mai sachet magnolia par thun chu phorin tiani lo pek saktor chuan angena lekha thon runsiak tu chu kazong chhuwa kang tin akal veta ni ti chuan amit ne na chuan lekha thon pe tu chu zota ani chuan keita charni in lo soi chumi nu chuan uze mutur chuan avakala alo tak lova chuan a lekha vel chu a han ena chu lekha chu anin sutchuma uze lekha char mai ang chia chia khani angai to thuima chuan uze chu ron luta ani chuan a file ken chuan lekha chu ron chilwat nui sen sen hiana bizuya miss fangi ho chuan ani nei nia an thwam turte chuan en hawa midang zong an himlai chuan tingya vi chu angui ngaya miss fangina chana hanzo chuan khulum lu tukte chu a han chuan lam ringota chuti lai chuan tiani le miss ji te chu nui sang hian an ronin kwaluta tingya vi chuan mu har sa tingang mai tiani le miss ji te chu thuthlave ve in miss ji chu ati ti ngal bur bura tiani chuan nui sa nga lo thliringin tingya vi lam a hoi e lo miss ji I nui sa nga ngun bun tir lai te chuan tingya vi chuan ngoi ringin a lo en ve reng ti chuan in phorwak tur chuan yan arikya nga chuan avakal le a voin khan ka hma a om reng chungin a hla em si ka kya nga om se katitak sidani ma se tlai zo to ati sapa yanari chuan chiai takhian uzia nei lo turati in arak chiam chiama ama chuan a phunzom le molmol tingya vi po chuan uze nei lo dan tur chu tapatum ta ni ahma a uze le ka char mai pokha a han en chalia ahma dai to yanari lapa ngai lai khan he lekha hi alo mutai to ani chuan lekha in siak te chathiam tur chuan sipai ho zot mai tur chuan alo te ni uze to kana a lekha hmunen khan inzomna nei nge ring bokani alet le lama chuan huan paltlang song khana kala chuta chuan tiani le miss ji te chun lo oma tiani yan tingya fi mu fela chuan miss ji chu alama a han pot nai luya tingya vi ron hoina lama chang chuan info pangchen an lang mu shoma te ma wang chuan akal sun hala tiani po chuan akal tak vela chuan miss ji chu a chut san khal mak mo koron hak tur thlan ni lo thlenga anni pali chuan an en ho fekani tingya vi le tiani te chu an hlim lo dun hleya tingya vi mo kor ha a asamu zen han chul vela han mu meu chuan in sum harati lu tuk chu alo mil tlok tlok mai miss ji chuan lungai taka mei chedanga en chu mulawani bik lo ari rulak pen dan tur ngot chu alo dap veya tingya vi in thak tum kal son mai atum chu in chui palin tiani chuan alo man mana ma se tingya vi chuan tiani oma avina khawanimin anala sar hulai puk nen nati takhian alo ner soka miss ji po chuan ngai to takhian ron kwa ngal uze chuan tingya vi chu shwai chang hal fata tiani chuan dar thalanga chang chuan a thlir liam dau dau ringot chumi tlai chuan anni pahni chu in hmuin tingya vi sok chuan be masain a hliam te chu enge an ti te chu zota ma se tiani chuan alo chang khadu lo tingya vi chuan miss ji hi inei lo theyangem ati chuak phonga achana hanzo chuan ka du lova ti bak soi tur shele si lo tiani chuan I du lo mo voi tam tak so mishing so nei lo turin ka ti che ni lom ni engtin nge min chan kha dong tin yaw I mai sel ma ma lo mo in fiam na tur ka ni lo hi ati mek lain bis che chu ron kal hnai vea ani hi kata ni to khonga in lawin ther fi hlim ro
aron tia tian ye po chuan lo kai fatin an kal sun dun ta an kal hlat ma chuan tingya ve chuan governor karing che a han ti thavelea ma se sotna om to vak lo tian ye po hoi porun hoilet lo zana chuan atuk vera chang hian lieutenant in doctor chena thla holai chu zuk mu fu hlawa chu chu rem changa la in tian ni chu awa muta a ani chu alo mu hil to tingya vi met kha u ze bi te chinga mi lek lo ni in tingya vi che dan song song hi a report vek china tuna governor pintena lu thu shil chuan u ze chuan mi nan phat san don chu chuan engmai na dal lowang tin ti boi tumna nei lo tian ye po chulo harin engei ron ti chu zot ngala tingya vi chuan ngai to tak hian a hliam pun le pun lo chu azot pe ngal zat lelam hoi san pa chuan ngai to lo tur chuan ati muka soi tur dangi nei to lo chuan kal to ro ha chul ka du ati le chuan tingya vi chuan ron kwa peta min tharo ati po chuan a thla phal theilo ka thla don che chuan thil pakhat min tiam phutla jiming yu nei su ati ta a I thuni hleinem ka nu pui hwal ani atia keipo uze nu pui hwal ve tho kania nei lo turin min ti ve tho kha jimingu nei lo turin tinge ka ti ve thelo che ati meu chuan tian ye chu thindim lo tu khena ron tho chuak hlwa ya tingya vi chuan ze nei lo vin maila ila ka jir chwa ve ka ni hi tin awa kwale a min hwa ti chu ka shia ma se engthil po ti la min hlam chia su ati le tlata tian ye chuan dongting yaw ka soi chang veo to ni lom ni min heile ni chuan ka that tong che ati rum le almai ma se tingyaw vi chuan thu soi te chu awoi teu lo ama mingyu nen han loi veo chin ma se anu na lak sak du tur khopin holo ti chu shelutuk ma se chopin tian ye kut te chu han von thatle tum chin ma se tian ye chuan ari ro siam fel fek to si ka hlawani a han ti chuan engei hlo chu tinazota chan che ka hlawani I chunga enge mo thlen te hian ka hlau thong thina a chan ka shethiam ngai lova ma se tu na chuan ka shetu ka du che fangtiani ka du lu tuk che alowin channa ka shelova ma se ka du che ni ati ta ka chuan tiani chu a hlim ru lu tuk ma se ngei tho bok si hian kumsom pangaliam ta mi no pangkha ka ni wanga mi nge nia lieutenant lewa thu sei wang jok alo ti saka tingya vi chuan cha chuak lu tuk hian nilo ka du na che rei to lu tuk fangtiani min fen him tur thui soi kha tuna kana chia te hi hria em heng miswal te hi ka hlau reng reng lo nongma ne na ma chon ka du ni tin akwa bet let lata tiani chuan narle tum viau ma se a mangai ve em kha ni tlat chi ngit tak chuan alo kwa let ve ta a ka thin ur mai mai alom ka mangai em min vita ka thin te chu ur ve tur ani lom ni ati ve ta nge ngai da min dil tonin lungchem takin anin fop ta a tian ye chuan ting yaw ka foi khat mu na chang che khan ka mangai to che a ka du che tin anin fop zui le kung ka pon lama chuan u che chu ngoi ranga lo tengin alo ngai thla ve ve ka atu ka chuan mingyu nen chuan in muin limit chan ngai to lowang atia khang indu mel taka anum vel kha mingyu ne na anlem chandun mai mai alo ni anlem chan top mai tur chu a ui hleya ani chuan tian ni hi a mangai tak tak ani apui aya chuan apan shen mek chu chwa chalen sak tur chuan ange na apa hi ral thom tol ruk wanga manani tian ni chuan alo tiam tongin a chwa sak do na ni zana lo ni chuan tingya vi chuan lieutenant chu va muin lekha silin chu kha uze thil ti ni le ni lo chu zota a ani chuan siapo ni la ka hil theilo che tin lo changa tingya vi chuan uze le tian ni hian no pan lain shimnan thiljak turat tian ni china anin sia sak china ni chuan uze hian a hurop ang chu ajak theye me mang ati chuan lieutenant chuan chhana pe ka ngai lo a mela chang chuan athik ti chu chiang governor ti boilo jok nana engma ti lo tura ati le chuan keima wangania uze ka phatsan wangin
hetiang hian uzean tiani nena anin lai china ti chhata duwa tin ama wang veka chona nga ya ma se lieutenant chuan ama wang chowa thlenga ni lo thu chu shilin apa ka soi thui chhadu lo atop nan chuan tin zona zot le he thu sia khi inge omzia tin hmuwa lieutenant chuan ko tani thu shilin a hmuna chu makti tak khiana zot ngala ma se tingya vi chona shil du lo an thu soi zong zong te chu tiani shil lo tur chuan tin akal chon ta a uze le tiani po chuan zu lo dom dunin uze chuan pute tingya vi hi kanu pui hwale ni ti tinge pombai du lo kan ring chin in no pan lai chang tu i mei chian ni ya ingaya ni ti ro ati saka tiani chuan tiang chuan tinge lo ngai atia muti khaila shiaem ino pan lain dong chung koi vatlo a i ron let le chuan mis dongi chung chang min shilani kha tiani soya la chuan ti hian in siaka mi pano pang chuan chai tlu ka tume mi cheno pang tu om le mil chatak mai chu atia tiani chuan i lo shevek ti na ni mo ati chuan ka chan ai min chu sak I ching shim shima ita chu itania itani lo chu I nei thei hlei nem engpo chu ni se mi ron pan thowang tin a in ding to khle ma se tiani chuan ita chu itania lom ma se ni chu katani to nei eng angma la katani tho tho tin uze thu sui chuan ati hlaute chiam lo atu ka chuan tingya wi chu uze ru ma chuan valutin thingpui nen hian ron luta uze le khapoi movel enruk the in be se ni uze chuan lo pomin anin hmu ma sak per ni fangmen sun po na no chuan lo tum dan ti chu hlimpel ta khian a soi chuaka tingya wi po chuan phubala ka tu wang leu lewa men suna ron panani thu te chu a soi vea uze lamtanga nga omdir zom zel chu tumani silkan mu hun chuan governor kan pai thla theiang khai tia ma se tu man sil chuan lam ngai si lova I hmu to em tina zot khera uze chuan ala hmu ngai lo thul chuan lo chang chumin hnu loka chuan uze chu chuaka remcha nga lain uze office chu a hai ta chiam mai dokan podo pakhat in kalta ta hmu chuan khontumin a bakil mangbuk chuan a hongta a chuta chuan le khabulian vak lo chomin chuta in siak chu a kopi chok mol mola uze run let thoma sha ta wang chuan da chale suk sukin akal vele ta ni uze na dokana lekha han en chuan tingya vi not kopi na thla lo lang chiang em chu a hmuta a podo chu a en ngalwat tingya vi thil ti chu a she thiam ta mai ti chuan tiania bula chuan vakalin miss pangin tingya vi nena anin nei ni turarwat fel to thu te chu a thik theinan ava soi hmuwa nisari maya hian anin nei don ani ngeyom takhian kapute chuan miron telpui ve ngei ka be se tinakala tiani po chu ain se rungang mai zanlama chuan lieutenant nen uze thil tum an pai thak theidan turvel chu an rel le a lieutenant chhuarwal deuh thaw chuan tingya vi chu aron luta tiani bula omreng mai hi tu to ma se ti tur an le nei nga si tiani po chuan hun min pela engkim ka ching fel vekang tin a soi thamon ve molmol atu ka chuan tiani chu na thok tura chuakin a chung te rwal po chuan zanria akil man lo miss pangina chan hanzo chuan uze chuan order muthut po ni mana alo ti sakmaya miss pangi chuan ponlama bodrak boy noi mai pok sia wang chuan angai tua hle tiani chuan kha uze thil ti nin hian in kung kain uze chu a hlau thong hle hi lo ni a tho puite wa bingalin a thin urlu tuk chu a in sum theilo Mr. Zia biak podan chu angai tua zui ngala thin urlu tuk hian tiani ming chu alam mol mola chakanga iloin nga yange I chaklona hetala omreng ti hi theinghil su tin ain se ru hle Miss Fangi po chuan tingya vi chu lo kovin zanlama tiani bula arya sha thu chu asoi tamaya ma se tingya vi chuan zammia lo hian governor me chha kani ti chui shalom alo ti maya Miss Fangi chuan thin ur tu khian irun lutira achangi bel kha chu thil om takania ma se tu na chuan uzen pui hwalin to lom ati shapa
ma se tingya vi chuan kashana ka nei let le hnu changin uze ne na kanin nei hun tur po irwa thlei theilowa achan po governor mi chha ka ni t-shirt wangalom tuna in nei iti chan chu tiani hian min thla hlen sei du wang chawani chuan miss chinen anin nei theianga fang chung kwa hian chi chung ko ro sum hi in ma mo wanga ni lom ni I chung ko tani ti ti ka shethiama lom ma se governor ngai dan tur I don sak lawani atita a miss pangi chuan he tiang chung ko liana hian ron piang sia engtin nge ngai dan tur chu don theite lulang tin nei lo sham tur chona ngen chuya ti chuan ma an pahni ta na in hwal na nei an tum to thute ma se ma hun chelok thein tingya vin tiani ta na harsat na athlen thei dan tur mulok wanga in hwal na an sut le thute chu ashil ta vek tingya vi chuan ma hun shilok to wang chuan tiani nen khang kum zong zong kha kan lo cha na mo ani wang chuan kum sum hni chung te meu chu pon lam mi ka lo mu lo phasin ko oi velo leadership ati sapa miss pangi chuan uze du pui hwal ni chunga tiang thil thleng hi medangin an siani afai chuan an chung ku tan za na sa tak athlen theido na wang chuan ba chan tur chuan atile tingya vi po chuan hlau thong su leadership tin ngui tak chuan kal santa a ti chuan tingya vi chu yanari to chuan vakal le ma se tun chum chu thuru keng chungin kalani yanar min ngai thate I other mai mai ni tero young master study room a luru katuma tin ashil ruta a yanari chu aron beng fia kok mai atu ka chuan uze chhuak tur chu a thla zo fela chuan a study room a lekhabu pok chu avakopi leta a he no thi kot ni in a hansia chuan hu chuan a hansiar chianga a ma lekha lo in jak to bok dongmen suna chuan ni sarinia in lut ruanga in that chimit vek turani ma se mis tongi chuin that turani lo ala changkai thei ti chu lo ni a chhar zo chat ya chuan uze chu run luta tingya vi alo en thadu le khe lo ni vote dai hian tingya vi chu aron hnaya tingya zana ka kyangai ron kala min nei du thui ron sui khan I thu takem ani le tuna hian tia zotin fo chu tuma tingya vi chuan alo beng sok uze chuan thin ur takhian fangtian ni chuan adu dan ta ni nak te kwal chia I pasal hol ka ni hi tinge fo chapo ka thei velo ati veta a governor nen chuan ini nanglo ati chuan kanin an lo thu chu mitam takin min shila ma se nang chuan ni sui fe theilo min nei dona engtin nge ni chui du thei kan no pan lai ta to ka nei chun min chu sak zela tuna ka mi che min ruk sak le ni hi ati khur khur po chuan tingya vi chuan tian ni chu chan chi tingyaw ka hmanga em chia tinge min phatsan ati chaw to ma se tingya vi chuan ka chung ko tha tur tu thon chuak chungin engtin nge min hmangai ti thei min ngai to tak tak chu nela tiani thanam han ro a hian min hmang lowang tha ka du ti sia ka kut hmanga thai tu mani a chan chu nangman I that theilowa mi doi zep ati shapta ka chuan uze chuan dim lo baksa khian beng ta chhuai pong swal tum zoin tingya vi chu man beta a khoi luita ni tiani le lieutenant pokhan an na te soin uzea an dan kol hne to ziale an na an zo fel chep to thu te chu an soi duna lieutenant chuan tingya vin uzea arin hlel rukna ne awanga chetla ka tum thu vela shil chuan tiani chu a hlau thong hle lelama tingya vi chu che hau lovin uzea study room a chuan alo la chua me cheni kharun lutin a phu tok che mu thu te chu aron soi khuma uze po run lut vele in eitur pek ba hian zaidam hmel takin mi cheni khan e du lawatia e loten engtin nge min nei theyanga aron tia tingya vi chuan melpo mel pelo arin hel channa azota a uze chuan en thatu aroi char char thu tele anno panlaya ta to a apu in tiania chau athin lung thu te pon lama mi to tur anuma pianga tiania chau a shwaila ya ama in lama lo ombik chin thu te chu a shilta a alo ho hun ka nga ka I chan chin hira soi ka ngai thla a chua ve a anei ang nei ve te kha ka du sin kapu in ne na buat sei sakatum ti ka shat khan
kanu hne na voi khat chau tal chu achan ai lak sak ka du thu ka shilta a tina shila tingya vi chuan a chung kwa tha chan chu azot le tingya vi pa mep kha ral thom da na mep lo ni rengin chu chu an chung ko in ro chun thil hlu takani u je hian tingya vi ne ni chuan an chung ko ro chu kho manga tian ye chu olsam takin a hne thei mai don ani ma se tingya vi pa khan ral thom chen khat chu tian ni tan hian lo da chapok si nen u je hian chung ral thom anin hlan ma chuan dong chung kwa chu tha chimit atumani ma se tingya vi mu ma sak per hian adu ve nga le mema ma se abe se lo taka tingya vi na phasan le si chu athin ur hle ani tian ni po chu men suna chuan tingya vi zong chuan man mo takin ron ta na a mureng reng lo u je chok chuan alo chang renga tingya vi omna a zo chuan a chang chadu bok si lo a silai chu phorin atin tarana u je chuan ika main in ngai to cheng ma sa phut ro ani lo chuan dong tingya vi mule to ngai lowang tin anui sunga chumi hnu lo ka chuan u je chuan a pi veng tu tur da a miss fangi shil chu hai tak zet u je chuan min sona in do na thlen thoi tur thu le veng tu te chu ama veng him tu tur ani thu chu shela ma se miss fangi chuan eng thil nge thleng sha thiam heklo tiania alo ho che pang aman in chu veng him mayang ati chuan khatak mai hian fangte ania chawi hmuwa kumtam takaliam hnuwa po ifa pa chu ila du sak bik zela I tu pa ka ni ve tho ti sia em min ring ve ngai reng reng em tin a khatual tual apu hian atira changa tiania adu sak bik ziale sipai ho tu ta na atira changa a thlang hal bik thu te a han soi chuan a pi chuan ite te chungin I hi se lova in do na mol rap thak je sia em ipu khan la oma da che kha du lawani sumdong mi ni zok la du ani ti chuak kiawin uze an chu tiang zonga alo ngai chu aril ru na takset ma se uze chuan anu meit mai chu ani awanga du sakna dong ve lawanga chuan ain ngai tho tho tiani chu lo phar petangin anu le tingya vi omna chu azot char chara uze chuan lungai su ka chungten nia ka tinalowang alo tia oi lo tak hian tiani chuan I chung kwanga ngai tak tak ni la ipu khai that lowang atita a ilo sia ni mo ati du lek chau ipunia engtin ngei tha thei ati le chuan chu tia ngai chuan engtin nge min che dan min zo chok ta che khamini khan muturin ka vokala ani chuan karal thom tol ruk le opiam tol ruk te evidence lo zong khoma police ne na in hlana in puang fek turin min ti zuya kangen mol mola min ngai thadu lo tin a tha thu chu soya tiani chuan dong chung kwa tha chan chu zot le ral thuam dana mep le ro sumte anei vek ani chuan tiani chau ni lo general thlengin anron tlon tonga ziang chen khopui chu athun hnoya ada vek to mai don ani tianian tingya fi chu inupui hwalania ma se I mang mai mai ani ati sup chuan jiming wi ka pui mai mai alom ani chuan dong din ya vi thaturin mi tir tak taka atile a tiania thin chu a ur to lutuk tingya vi chuan anuna chan tak tak thesin atile chuan a thi chu tinge pui ka tianga nangma wangin hadam lo le hlim lo takin om ringa kahma nge inin chhai kwala imut pui buka atile a tian ye chuan anu le tingya vi chwa zale na ni chuan fang chung ko ro sum le sipai te po akuta a hlan vek tur thu te chu tiama anei engkim pek veka tiam chung po chuan u che chuna du tok tlat lo achak lo na tingya vi ni ti u zia na sha chian ema wang chuan chwa sak mai chu tum lo le zwal tingya vi po a pindana veng tu te chuan an hwal vela tlan chwa tum engang ma se an ne si lo u je po chuan lekha hian fang chung ko sipai le ro sumte akuta hlanani thu chu tiani hrup angcha che chuan ziakin lo cher chhuaka tiang ang thu poi mo lu tu khe chuan thu she tu om ve ngai ni lom ni tin tingya vi le nu chu ko chhuaka u je chuan chemte hi run thorin
tian ni chu a han tin vela mi che pahni te chuan an hlau si ma se tian ni ro chuan zam me la pudu ei lo u che chuan he chem te hi kaputa kha nia voidam tak ka dela ma se min pe phal ngai lo fang tian ni pek la khi lo nia tin yaw he chem te nge hian tian ni khai vitan ni lom ni ipiton le cha kem ati kwal vela muang changa che in nem tak hian a chong zela amit ming te chu a vo trai mai tingya vi hne na chuan ati du da chin chelai khan nuami ti hena ni lom ni tuna chuan ka ti du da lai he lo en ro ti pa chuan tiani dara chuan chimte chu a vitlum thoya mei che pani te chu an chi ai na samai ma se tiani chuan thom ik po chwa lo u che chuan api hne na chuan thu dik ka shilang che kapule dong chung ko thatu kha ka ni engtin nge min ti chuanang ti in anui war wara ma se pi chuan sakol engtin nge kan chung ko in tiang mi hia shin chwa thei ti in rap tha ka tilutuk u che chuan a shwai chwa tir ta wata api liam vela chuan tiani chu adula avitlum le thoya tingya vi chu ti ngai na chelovin a chap zoi zoi ringot dongtin yaw min phatsanin ani he zui lo la chu olsam deu zokin ka han thi tir tur hi nia ati lai chuan tiani chuan ingamani chuan min thata che tin arun ting chuaka u che chuan amala taka lo vitle tingya vi po chu run tho chuakin abula no chu la a meiteni chu khong thlu chorin u je be zui chu tuma ma se u je chuan rifle chuan munle hmuna chuan atin chil taran mai chuti lai tak chuan yanari chu chemte nen hian ron tlan pheya u je chuan shena nei ho lo chuan alo kap mak tingya vi chuan mang ang se thian song bol ngala u je chuan a der mai ni ti chu a she thiam ta ngal mai yanari chuan kan nau te min ti tlak ti ri tuma chang khan ka adera heini ka kut nge ya ka tha hun tur che hi ka lo thlir thin atia tingya vi hne na chuan ilo dikani nangma chau hi ka chung ko nei chune ni kan chung ko tan phu ba chu la nge yang che o tin anun na chu a thla ta riai ra ya tingya vi chap hom hom kara chuan u se chuan chemte chu thar le a tiani oma sil chu keo langin pute I thin ur hle niang I sil po ti senang mai na senalom ila dam lai nge hian he sil hi kan phorange ani lo chuan arung he re pal hlawange ti in vi le chu tuma ma se tiani chuan akutan phorna chu tal phelin a chemte hum ruk chuan a bulemi te chu a zai hlum hala u je an ka hluma tumna lama ami te chu a thattel ve bok nen anni pahni ti lo chu an thal der hlom mai ti chuan tiani chuan fakal chilin a chemte chuan a kut chu rang takhian a zeya silai chu thauta ni chutia an chemte fe fe ya anin tin reng pa chuan tiani chuan police nena in pe mai tur chuan ati zuya ma se olsam taka in pek chu tumbik lo tiani dara a vi na hliama tak chuan na takhian na cham saka na ti ema wang chuan a chang thelo ti chuan a chemte chuan viatum zui le ngala tingya fing mangang to bok chi chuan abula silai chu charin lau chung chung chuan mit ching chungin silai chu a han met pok chhuaya u je chok chu lo fu nge yin a thal der mai cha chhuak ze thian tiani chu apan ngala ka thiam lo fikani tin ngai damadil chaw mai tiani chuan a top fek to e danang takin kanu puini thei to e ati sup chuan ka nei thei lo che tuna chuan inu puini ta kani to lo ati sepa uze khan a khoi che to tlat chi ma se tiani chuan chu tiang ngai pui mo lo theini se thina hlim kor thleng pon ani theinan chuan a zui mayang lungchem taka anin folai chuan uze chuan silai hian a run tin le shama tiani chuan lo hmuin a ka tur chuan a ma zok chu alo in to a tingya vi chuan ngai to hman lo a silai hum lai chuan uze chu a kap zut zut mai tiani chu mengpo meng tha thei to lo tingyaw tun chum chu ka tur chok thein ka ring lo ati supa tingya vi chuan mit tuitling par hian thopui te chu atuma ma se tiani chuan akut chu wanin khoyama kalsu labyak che ka duwa tien anui lui sham sham lawin enkol char o
kanu kha min lo enkol sak buk la ati le chuan tingya vi chu a in sum zo to lo miss fangin tian ni tan chiat na ani te shila a oi du lo te kha a in chira ka thiam lo ani ti bak soi tura nei lo tian ni chuan thei lo hian tingyaw jet pin de na khan ral thom omna mep chu oma ka veng him thei si lo chia nangma in ven him mai anga ya ni ti in anun na chu a thla ta riai ra ya lieutenant te po chu an run lut ve chia an tlai zo to ten hmu chuan sunalan tirnan an lukhum la thlain an ching hala kumnga lo liam le chuan tingya vi chu governor lo ni to a hma a mei che om nem tak thin kha mu tur om to lo po na va chwa chuan mi pakhat heu chena sipai lak thar chu ke ta hian lo duty ya a hmel han en chuan tian ya hmelang chiat chia kha ni lung che tak hian heu chen chu a en tlok tloka a top ta